an mani hi chon sarepi an ngei lo mai ni lovin enge moza thi an kol reng thin ani zana chon salu lom tu pon tam hle maya sangal lu lian tak mai panin handa thiang rul mai chu mu nom ti tak hian an ki lai maya chu tiang kho pa sangal lu lian chu an la mu ngai lo thu po an soi sap hloma HRANGKHUMA pu zasu ta po chuan chu tiang kho pangal chang lu lian chu ai sak nge tum thu chu asoi ta hiala then khat phur zol chuan tui te so in hla chang an hrila chuat puirem chunga chuan a phur zol chuan han lam dara salu lo makal ho zinga chuan kudruak in tu makal du hek lo le bel puile bel te churon pai ponin zukhon changlo hek su zana reitul tura an phur tul ni mai hian alang an lalpa thom vunga meu po chuat puiremin lama thai ve ta hi lani sang moi po sang zo inen chuan zan tir lama reivak lo chun ron lang ve a seki nge main zu fang tuitling engkak mai chu HRANGKHUMA chu han tula ma sei rei om man an ni lo an hole vata lian zola le HRANGKHUMA sang moi ten vatha chu hau khama du ai nan rei deu ni nge yang le an lo ho chu hau khama mit sir po chu an en ngam lo ni a hau khama tong le tur chu an hupur lok ngang mai an ngam lo le don chiang mai sia Pasaltha lin kunga le ai thanga te la chuan an ngai thlak chak bera lo ni boxi in sum kar lek lova anjil fiam vel tur chu an hre chak ngoi to ni chuta an hlau ang ngein zolbu kan kai tur chu hau khama chuan nui mi lo hian vok telu tiat vel salu ka ho ne ka lo me intia Mizo zong aya nei tha ni om fashan hian in mu chun a ma phel ve chang an lo lanin in salu lom tu te mai za lek lovin in se pui hur ruaka sapi rik tiat chawon on bor zen tumin in pan ruaka nia khamti nei lovin in leng te in thim zan khua donemati turin an tong kam thain uma in nei ang hi nei an tam lutu ka ve huna chuan chil putin min la thir dawang mole a han ti meu chuan amala chu nui du silo HRANGKHUMA le lian zula chu in mel ral chung hian an nui za chu an in sum na sa hle maya chu ti lain Pasaltha pahnih te ro chu an nui sai ngat thunga Pasaltha lian kunga le ai thanga te hi zolbu kan riak ve lova midang pathum ro chu harsat na nei lo chuan zolbu kan riak nge thunga atu zinga chuan zolbu ka tlang au pa chu lo lang lolin HRANGKHUMA te pathum chu lalina hmu du thu chu ron hrila lalin lampan chuan an in zui chuak ta lalin an thlen chuan mikol pahnih le molkil upa te Pasaltha pahnih lian kunga le ai thanga te po an lo om to a chuta lal thom vunga chuan mikol te hne na chuan pudong hing kan Pasaltha te om lai hian ithu ken chu han soi le ta che abula tang khan han soi le la kan nau te hian an hre ve duin ka ring ani a han ti chuan dong hinga chuan ti hian a han soya nia lenzo lal sai khu matir kan nia in ramwal chunga kan tlangwal te lo che dan kha kan Pasaltha sel chunga soi kha adik hlel deuh nia kan hria ta wangin in chet na kha en thli thlai turin ka hovin kan kal le a pi le pu tanga kan ramri pela kan tlangwal te lo chet na wang khan ngai dam dil turin kan ron kal le ta ni a han ti ta ka chuan Pasaltha lian kunga chuan kan ni tiam pel hnuwa ngai dam dil turin in lo kal le sia kan khua en thlatura lo kal in ni jok lo mo a lo ti khau chu dong hinga chuan chung thil te po chu kan lalpa chuan a don phavek boka keini tak po hian local hi kan hre em ani mase kan lalpa in ngen tak te min ngen awangin luchum ban chum huamin kan local top mai renga in mi ngai dan chu eng po ni sela khonga in min lo ngai thale phot ula khatia in boilai khan kan lalpa hi apu te khuwa khuang choi chim turin akala lo ho le mai tura kal khania mase apu sai ngura chu an khuang choi tu ka tangin ni kho hrelovina omta han kalsan mai chu thil the ni tak lo wangin an du ai ren cham ta ni
apula chu har chuak mai lova rei taka mun nuwa atlin talo nge chung thilte wang chuan kan lo kal thei mai lo ni e lalthu mulowaron kalkha kan ngam si lova chuti line lala lo thlen chuan thu thalo bok chuan alo muak lea alusun na da train ti hian min ron tir ta ni an kalna chuan thil then khata han hriat bel boka tualian lalnu khan khertlang khomi te ko khomin apa hauma nga bela lal hauma nga chu afanu te phubalak nge tumin ain tiam ani ome chung thilte ni wang chuan keini helaya coin thenom te hi kan tran rula tul ema in hun tiam pel to ma se miron tir trok ani hi kan in kar buane chungchanga chuan thiam thu soitur kan nei lo ba ka chutiang soitura local po chu kan ni lova in ngai dam na dil tur le silai fung in hon ta kha tlan na sum engzat ngein phut ti hretura local mai kan ni e in tiam huna pel to wangin in duangin in lo tiral to ni point keini chon soitur kan nei lo kan thuron ken ber chu in rem takini om tlang ang u ti hi ni tin thun huarol tak chuan han soidap dapa chuti lai chuan midang ho chun lo ngoi thap thunga chuta lal thom wunga chuan ni zan kan salulom kha kan lo meng rei dewa ka ho khan min lo la nga ka amai ro chu hanin ko khom hunani to lo wangin tuk ina ngai tua hian ka ti ta ni tuna chuan an thu le hla kan hreta boka eng angin nge kan ngai le tin midang chu han rona chuta lalupa khul no ka churon tong chuakin lalpa kan mi khul te thuron soi chuan min hne khop mai a lal sai khu ma po chu alaina tom em kher boka kan pasal tha te hian eng angin ngen ngai chu ka hre hau lova ma se silai fung tlan na tur chuan rit tak han ti sak chi ni point ka hrelo ke niang boka leido nei thut then ni ta ka chuan an silai fung kan kol po hi tuna hian a zawai lo deuh hian hon tir mai ka duwe tin thubula han trana chuta lal chuan kan pasal tha te khan kan upa thu soi chu eng angin ngei ngai tia han zo chuan pasal tha lian kunga chuan lalpa ka thian te hian enge an ngai dan chu ka hre hau lova ke chuan in rem ruat anga piang kha ka pome an ti lai chuan midang ho po chuan an pom thu chuan lo soi ve liama chuta lal chuan a thae ani chuan tikhan kan thu chu kan zo to ngai mai la an mi khwal te hi an ril tram lu tu ka nge in thlanin lama khan min lo ho san to mai ula thanga a han ti chuan mi khwal te po chu lom thu sei chungin an chuak ta HRANGKHUMA te po chuan omreng chu tulan ti lo wangin an chuak ve nga la an lal chuan han ui der viu ma se an tan om vereng chu tul to lo tian hriat a wangin an chu san ta tho ani lenzol lama thung chuan lal sai khu ma chuan lam kala tir te chu nga hlel tak chuan a lo thlira mitlem te sual sual bol a wangin poi soi lo tam takan thi thin ti a hria tuna po hian pasal tha sel chunga le man kunga te poi khoina wangin poi soi lo tam takin an tur ani ti chu hria khuale khoin kara in hriat thiam lo na thlen tir the nia chuti line ni thuma liam hnuwa po alam kal te hmel reng ala lang theilo an kar thua cheta mayam niang ti te chu ngai tu nau nawa chuta anili ni chhun lai pela chuan do nginga te chon len zol khuwa chon ron thleng ta mundang po kal lovin lalin chuding tak chuan ron pan ngala lal sai khu ma chuan man mo takin an kal na chan chin chu lo zo ta chuta do nginga chuan lalpa mol tlong lau chu lo thain midang hriat thiam na po lo nga khop mai an pasal tha te po an ril ru zawin khongai nan nga hle maya keini hian kan lo ring sual trep zo kani hei silai po fungli lai min hon tira fung khate ro chu sepui pakhatin ron tlan ve rengula chuti lo chu kan pasal tha ten thil hailu tuk palange tin min chani a han ti chuan lal sai khu ma chuan katluk lo hle maya lal thom wunga chu engtin nge karul le ta kang le sepui pakhan mo phu ta run dala anti mai ni chu
thon ron hon tir vek aya an phut fiam mai ti na nia chu wangin sepui pakhat hi sepui pali hian zui ro se naktu ka kan tlangwal ten zuk da ngal sela a hoi nalama pia nga ka hoi tong atie tin va soi ro se a han ti chuan a hnuk chu ul treu maya chu da dong hi nga chuan an lalpa po i chunga chuan alom khop mai leido nei theireng din muna an ding sia silai fungli hi hon nga ro se an mamuang atia ti hian lom takin kan ron hon ta ni an ni zong pasal tha in nga na tla kan neya kan pasal tha te hi thave view ma se an pasal tha te chezia zet so zong khochung muan na thlen thamin an nu na ngi la ni a han ti le ta ka chuan lo sai khu ma chuan alo mom tak mewani in tlom ngai na zara thin kamu thei don ani hi engponi se chol ha dam phot ula zana zolbu ka tlangwal somvel thang chuak la chuti rolin silai nei tu te hian zanin la line se pui pakhat theu thlung bok sela naktuk wartina mol tlong lama chun koi pheiro se kein ka se pui pakhat thian ka lo do venga inrem na tan zong tamlu om love a han ti ta ka chuan dong hinga te po chu lalina tang chuan an chuak ta atu ka chuan se pui panga nen chuan tlangwal somvel zet chu mola chuan an chuak khoma an zinga chuan dong hinga po chu tel ve nge a chu ta lal chuan tlangwal teu tluang takin in kal don nia hei ka se pui pakhat hi lal thom wunga chi bai buk nan in kai telanga in rem taka om hi leido nei ai chuan a thae tia han thlanhu chuan tlangwal ho po chun chuak ta lianzol tlangwal te chu pasal tha hrang thana chuan hovin ran nen an niawang chuan an kal chak lo hle maya karkonga zan hin riana tura chuan buk te an sa shanthanga chu zan ri me zong turin awak chuaka sakhira tlan ka tuma ve mek lai chuan an buk lama chuan silai ri hi a hre tatlat mai le sakhi po kap lo chuan buk lam chu man mo tak chuan a pan ta buk kiang awa thlen chuan phim khur takin buk chu han ena a thian te chu sukte pasal tha ho chuan an lo tring mit vek mai hi lo nia an zinga upaber tin suaka phei chu alo mu hlom reng maya sukte ho zinga chuan hliam thar lam ne mu nu ala wangin a thian te chu olsam tak chuan an man bik lo ti chu hre theya chuda an thu soi te chungun tak chuan a han ngai thla an soidana tang chuan an ni ho hi mu hlau lo se chuan mol tlung kho chuan halanga atam theng beran tha hnuwa ho pain khuan mu piang chu hal chho ze lan tumani shanthanga chu aril ru chu buai map mai le a thian te chan chua tum don nge chanpui na zong don ti chu ngai tu nau nawa amai ro chu ama mai nei ba ka a thian te chu chan chuak thei te reng po ni se ral thuam ti thaman nei lo ti chu hria aril ru chu aman mo hle to maya anom na tang chuan mol tlung kho chu hnai zok to ti hria ta wangin mol tlung tlangwal te pun mai chu a thlang ta zoka a thian te chu ngai tu viu ma se an him tlan na tur zo ka nirin awangin mol tlong lam chu pan tangot mai ni zanlai ar kon hun vela mol tlong zolbu ka tlangwal ho tui takan mut lai chuan tlang aw le walu pa do khuma chun tlangwal ho chun ron kai har tatlat mai le chuta walu pa do khuma chuan tlangwal teu tho teu hei thil poi mo tak ngai tu tura oma raldo thei tura in pein lalmuala kal khom vek tura ni e thudang chu lalmuala kan soi chun zom don nia an ti chon tlangwal ho chun tho sanga reilo te a chun ma ni in lam theu pan chun an ho zo ta thilom zia lalmuala walupa do khumana han soi nu chuan lalthom vunga po chun tle ma zong chu han soi bel le a an va be tur te chu mi som panga velan ni wangin tamlu tuk chu in tir ngai lo turan ngaya walupa do khuma le pasal thalen kunga chun tlangwal kal tur te chun thlanga chuta in lam po tlo to lo chun an chuak ta ngala thlayang noya chun rin ai tak chun an kal thei phian thunga khowartir leilung lan vela chun buk om na chun hnai hle towa
HRANGKHUMA chuan a thian te hnena chuan kava chian photange kan sukte ho chu zilfin an va har ve mole ti pa chuan buk lampan chuan a kal ngala an ni chuan ralveng pahnih loin dain an fim khur kher mai le HRANGKHUMA chu ralveng hmu lo dan ber turin fim khur tak chuan a kal kuala sukte ho chu mun khata mu du lovin mun hi mun thum lai a hian in mu phak tur si hian an lo in sem dara HRANGKHUMA chuan an mi man len zol tang walte han en chuan remlo zeta in del thu nul chung hian an lo mu hil thlor mai boka chuta a thian te hnena chuan kir lein a thil mu dan zong chu han thrila an har thuai to don ti hriat awangin man hmo ngai hle mai le chuta pathum thewa in sem darin an bitum theu tur te chu bei mai thei tura an in pei huna HRANGKHUMA chuan ralveng chu da thanga an mi man te po chu a chuwa ngal don ani chumi ma chuan a thei ram chuan silai me pu lo ni sen tia HRANGKHUMA ko wa chuan an hlotlin na chu ain ngat thui hle bokani leilung lan chian to wangin an tho mai po chu rinom toa chu baka an ruam han na hrelo an mitang te hian thoman neyang ti po chu a hlo om tak zetani chu da HRANGKHUMA chuan dim te nai phei hriawin ralveng in ring lo lai chu vazuan thutin pakhat ka hubrual chuan pakhat chu a chem phong lam chuan a thato phian han chua a thom chu a ring vak lo na midang kai har thei tok tur chuan a lo ring hle thawani chuta aka hu pa jok hroka chuan a han zai ngal zata chuti pa chuan a chut thluk pa chu kalpa hian a thin hnuna chuan a han vit zui zat boka chutia an mitang te lampana kal lai chuan buk chunga om pakhat chu tre thotin an ralveng te chu kok chungin silai chu tamaya chu vele silai chu puak zotin midang ho po chun har zota an ho tu pa suan vela chuan an thian pa tre thot thoma hriat chuan thu chuak lo valet top chungin a silai chu han chu ve vata chuta meng arwai chung chuan han rin ka ve ngal thor boka silai muthun na man om to heklo a thian te chu an thal phung to mai sia ati ngai na hrelo chu chempui nen chuan a tlan chuak tangot mai ni khatia lian zual ate in ring takan om lai khan an melma te silai chu puak tatlat maya chuta silai ria chuan an melma te chu rang takaron tho ngalin ma sen thorwal chuan an silai pathum chu puak ngal thotin pathum chun tlu ngal thot mai renga pani dang ten an silai chuan tum le lai chuan chuta hau khama le lian zual chuan rang tak chuan an vapom chilta chutia an melma ten tlu fai vek toimon ti hnu chuan an zinga pakhat chuan zuang chuak le tatlat mai le a chezia chuan tlan bo tum nge ni na langa HRANGKHUMA chuan rang taka zui ngalin atlana tur lama chuan chempui nen chuan alo din khal man reng toa chu pa la chuan in pek chu atum lo mel hle mai le ngal a chempui chu rang taka phorin HRANGKHUMA nen chuan anin ve ta hriau mai le gin chuan a chuan a ma chon mek chu moltlong Pasaltha chuan vol HRANGKHUMA ni ti hrengat se chu a fim khur pha deuh hlek tur hi nia a ming lema chemseya an ti thin chu ani ti reng a hrelo a mading chu no pang pian thatak le poi khoi tham mel po pulo ni hian a hmuwa chemsei taka ken te po chu hmu tho ma se chemseya ni rin na reng a nei lo chutianga han ming thang tur khop chuan alanaw deuh hian a hria ani la chu a chem man thiam hmangania Pasaltha tam tak lo tu dai toin tuna a mading po hi a hne lo chan tu reng a hrelo ton hriat po anin nga hlei hle chuan a ringa chuta a chem chu fim khur takalek kangin ama chem sei takeng chu awabo chilta arinang reng chuan thil chu thleng talo chu pa chu asat fu thei ta reng lo maya a che chu arangin aloin dang man tlat zel maya HRANGKHUMA chuan chutia lo in dan pa chuan ama ron bei tu chu a che zia chungun tak hian a lo thleira anung chung nge mana du ni
chuti laia achem ron vai le chu lo dang tlewin a oma tak chuan a lo pir saka chuta suan vela chuan thin rim takin a oma thisen ron chuak chu akut lelam chuan han hru thuaka chuta sa fu ngei tum chuan ron bo le ta buan mai le chuti line HRANGKHUMA chu dinglama chuan lo person zawin aron vai le tur chi chu azak nuai chuan a lo vit le zau thunga suan vela chuan azak nuai thip zoka hrir rual chuan a thok po chu asak deuh tal hian a hria chuti lai chuan HRANGKHUMA chuan a nak nema chuan ron tlo zui ngal zotin suan vela chu a let ta hol mai le aron tho chuak le chi chu HRANGKHUMA chuan a chip sama chuan lo tha min a ngonga chuan a chem chuan a chuk tu tarau maya Pasaltha lian kunga chuan an Salman te chu engtia ti tur nge niang ti chu han ngai tu wanga a thian te ron phot chu tha hriain anan in ron khom nu chuan lal hnen thlen phot chuan ti thluta len zo lampo an kholam pan mai tura hrilin phim khur tak le ral veng po thata ka in siam tur chuan an cha boka chuta Pasaltha lian kunga chuan kan lalpa thom wunga chuan in seron kai hi khalle le vek tur cheuin min chani amai ro chu lal sai khuman sepui choi ro hi chu kan hon thunganga adang zong hi chu in khalle le vek don nia in silai fung khat kan kolpo hei kan hon kenga tuna hian in hon ngal mai don nia a han ti chuan len zol ho chun lo min a le lama chuan hreom hian ti hle zoka an chungan thana chu rulle theinom se chuan ti tak meu ani chutia len zol laman thla fel nu chuan lamkal pakhat in tirin midang zong chuan man mo ngai lo ti hriain thimrual vela khuwa thleng thei tur chuan anin buat sai tamup maya nakina chuan ni point liam zai rel ve ta hringmi te loma hun mil zelin an lom na hun tur siam tumin a thla ve ponima na le a liam nu reilo te a chuan daya chuan silai chu puak on maya a chon tura lo in ringreng to kho chung lampo chu an duai lo kher mai silai ri ul kara chuan bol ha chamri po chu hria tur om ve reng boka chumi zan zet chu zan re om lo ani e ari khian an rizan khuwa thak mai ni lalmula chuan bel sang hin ron hung chuaka a then lam thai me la bolo bol ha chamri nen silai chuan ka puak tlai war thak mai ni e Zingkhu lo war chuan lalpa thom wunga po chu ain chei uluk hle maya Pasaltha thuam fam ki maron in thuamin awang lai ngai ngot ta veng le luka pui tlang sang lai chun dingin bo hla chu han cham wanga chuta silai han ka pu dot nu chuan dailam pan chuan ma chu hruai ta anunga chuan molkil upa ten zuin tlangwa le pa ho chuan an zui boka chuti kara nu naw lo in tlan thel sung bok nen naupang le ui chola chuan lo vir chen boka ari khian an ri hul mai ni an Pasaltha ram chuak te chu du sakna no hlanin a thlum tui tha chuan hlui ta nula hola chuan arkezek ban chungin zufang an lo tul ol lo boka sangmoi po chu abang bik lo arkezek hum tra chungin fenthira zufang choin Pasaltha ho chu aram tul phei dia ta atui thola zufang chu bun chuakin Pasaltha HRANGKHUMA ma chuan aron thleng phei ta ahun ha hlel em chu aron thleng ta chenga a hre le tlat loisia a Pasaltha zok la chu ralma zam ngai lo te reng nen alo hoi chuak thangam to meu si lo chuti lai chuan an bulami te chuan an ma ni lam chu ron hoi thup hian an hretoa chuda sangmoi chuan nui se pa hian zufang chu han pe a HRANGKHUMA meu po he nula ma hi chuan akhur der mai zong ani e zufang tui tling thlum ngak mai chuan khiat kholin fenthlir pek le pa chuan lom thu chu han hril zawa chuta le alo suang tu fo thin to angin sangmoi chuan arkezek chu ban ta na maya chuti laya an mit le mita hanin tong chi chu an trek chok thei hiala heti lai hian lal thom wunga po jan za thanga chu lo kheu zawin
Imonu tur chu atlon tlai tha hle maya a han ti chuan upaza thanga po chu lo nui ve suk maya anlalpa hian HRANGKHUMA hi adu sak ema au pa ho hne na po kasabel ati fo thina atu ma chun thik ena pon en ngai lo lalina salut tam ber chu HRANGKHUMA sa chi chu ni tlata wangin lo du sak deuh po ni se om chun ti pui mani chun lama chuan ralu chu ain hlim takin ruan thea naupang tan chuan thil thar le mu noma tam hle mai le kok wahai le tuirual rokuaya an khai te chu mu nom ti tak hian an thlira Pasaltha ralu khai chin in chon an tona an lam zonga an in the siau mai te chu moi an ti maya chuti laya nula ho chon war lang haya anan in the thil vel chu tlangwal ho mit tlaina tling ve thunga chuti line lal thom wunga ril ru kap tu ber chu an mi man te chu nia sezol chu top chu ni thei hian a hre si lo hun tiam ne atlan chu tir mai te chu thazok hian a han hre de ruma aril ruwa chuan an chaka suk te ho chu tlom jok nian hre wangin an ngoi mai chu ring lova zil eng ang ma se zil na hi an hre thiam lo lui tlat zel ti po hria chuti line leido nei reng chunga nun chu nu nau tan chuan ral muang bok si lo chele turom to lova thai bo mai te chu adu rum to ni an ralula kan ai tu ka po chuan aramkal chun om meu lova Pasaltha lian kunga chuan chu rem changa mangin a thian te chu somin thing tuai putur chuan an chuak ta ramkheng mun zau nom deuh line thlen chuan a thian te hne na chuan a thil tum chu hril ta heile kanin zui ta zeu zewa kan ma hian enge thleng don la kan hre si lo ramut po ngai thut theireng kan ni wangin ralbe dan chi hrang hi in thiam anga in ka hria voin chu chemman le thalka zirna tan mangila abikin thalka hi kan zira ngai ni a thoma ring lova aru ka che tangai hian atangkai mani an ti ta ka chuan HRANGKHUMA te po chuan rem hre hle chuan an hria an phur zong takaloni bok nen chumini chu thalka le fei man te chemman zirnan te chuan an hmangral don ta ni choma tha je tan zir nuwa chuan ma chun son chak hle maya HRANGKHUMA meu po chuan a ka fu thei ta Pasaltha lian kunga chuan ka chualai taka om danin om zia nei thu le silai ka anga tin zon lai thalthla poimo zia te chu han hril non lea chuti rolin thitho dan chuan om zia nei ma wangin hlatak ka don chuan thitho dan te chu chut te langai thu te chu a hril boka zanria chum hun thlengan zir hnu chuan thing toi chu sa tin an ho ta zanre khama chuan lal thom wunga chuan mualkil upa te chu khomin an salman te chung chang chu an rel ta kan salman te hi engti han ti chi nge mon yang le heti han ngoi bo pui ngot mai chu dikin ka hre si lo thu han than tu line lama hlat deuh ba ka kan mi te han tir chu thain ka hre lova chu ti line an ni han se zol chu ngot mai chu adik hlel dewin ka hre bok sia engti ti nge thain ti le han ti tak thu ta chuan lalupa te po chuan soi mai tur chuan van viau maya chuta upa thang newa chuan lalpa thuan keu thluk dan tur hriat thiam har hle maya tundin hmuna chuan kan ti theiom chun le kan tana thaber tura ka ngai chu pakhat hi kolila pakhat hi lamkala tan chuaila kan hun tiamaral ma kan du angan ti lo ni chuan a hrana ngai tu le mai turin thu da taila tin ka ngai tu dewani a thaber ture ro chu ka hre thiam bik lo in thlasung tak chuan a han tia chuda khul ne ka chuan kanu pa soyang kha a thain ka hria lalpa iril rem zong ani chuan ka pom zong takani an ti ta ka chuan lal thom wunga po chuan remati thu chu alo soi ve boka kan thu thluk na hi kan Pasaltha te po hril veila an ni point rem min ti pui ve nge ka ringani tin an thu rel chu an khar ta zanlama chuan HRANGKHUMA chuan hau khamalom nu tur chu ngai tu pui ngai ti hriain ngoi rengin ma chu hruaya
zandanga chuan sangmoi tein le hrangzoi tein chuan karton deuh renga wang chuan chumizana akal na chu athin te chuan mak chun ti dewa mase engma zot lovin an zui ve mai boka mei thai siam piangi an tlo do ne mon ti lain nula tlang choi te na chuna lu puita choi hi nula mel thatak tia soi tur chu ani lo na aza pui om lo hle thunga apiana dikin a mai phang po hi a thafu maya hangai no bei an tiang chi hi ni hau khama hian a mit mei zeu thin ti chu a thian te po hian an hriat puya zum hunan thlen chuan o te han thian kharin HRANGKHUMA chuan lo lenin phalem tina han dil chota in chung lama tang chuan nula o hian phaltu ke a lo leng ro ati rual chuan HRANGKHUMA chuan kongka chu nor tolin an lu ta nulai na lo mu chu aphu deuh zok nge a zandangan len ve ngai lo wang chuan makti tak chuan alo ena khoilam thi chen nge ron chem lu chewa heng a ten lo len lu ta thupot mai teu alo ti soka chu ta lian zu la chuan kan lo leng chu makiti mel hle mai a irin lo zok kan lo lu ta wani mel ve cholo walan lo lu huna chuan keini chu kan kiang mai tura lom ti pa chuan thut mun chu han rema chu ta choi chuan zandang an lo le ngai si lova in poi kan soi tamai mo ka han ti man lom le ti na lo nui vara chumi zan chuan zandanga kam tam ber le thom na ber thin hau khama chu angoi du kareng maya chu ta HRANGKHUMA chuan i beisei lo kan lo lan ta ka chuan ilom pa ten lo lu huna chuak turin min hril mai neng chu zanin chu tum lo leng kan ni mel tlat maya tum tok leng hi khong e kan muang le tin han chai zui zata choi chuan in lo leng du hi kalom te sin ma se then khathi chuan lom nget deuh in nei to sia mi u te reu hian an lo hrianga min lim shrep mayang ti nia ka hlau ni tialo chan fiam le ta ka chuan lian zo la po chu lo in rol le vatin lom nget mu mal po kan la nei lo hi a lo nei ta te reng po ni la kan lain kim lo shima kan jinga ngoi reng po hian ngai warung thon tak ngial po zu nei lo wa mole tia han soi ta ka chuan choi chuan hau khama lam chu han en vata hau khama la chuan lo mel ran mai sia chuta an mit le mit hanin tong chu an la son rang kher mai anom dan chu thup tum viu ma se an thian te la chuan an lo mu chiang hle mai sia chuta HRANGKHUMA chuan kan lo mai lo tel ve du chuan kan lo ngotang ma se cholo leng in nia itum lo zinga tuan rel chu nuami tingut lo mai theini a han ti chuan choi chuan rang tak hian a lo changa keini te lul min lom du chuan anuam thlo tang chu ma se mi hi kalom zo lo lu tuka lom nu thual ngai rengin nei palang ti hi a hlo omani an ti lai chuan midang chun lo lu ve ta ka wangin ti dang chun vorta heti lai po hian hau khama chu ngoi du kareng maya chuti lain a mel chu hlim hle sia zandang ang lo tak chuan a che chu khor riau mai le ngal chuti lain choi la chuan do thleng bula ala kai pa chuan tlangwal ho hne na chuan a kha tokin vaibel don fo kaya mailinga the thladeu reng boka akama zangin a chela chu fel thar mai bok si molkil upa ina loi tur point aza pui om lo hle hian an hria hemizana tang hian hau khama po chu aleng zui ta zewa anel po chu anin nel sol hle mai renga heti lai hian choi lo be se ve em thin tu tlangwal khiangnu na oma chutia choi le hau khama anin nai sot ma wang chuan aril ru chu anuam theilawa choi chu anula ni tir nge tumin aril ru chu siam ngeta nikhat chu choi ama chawa thingphur tura akal chu zui ruin choi thingpur tur in siam lai chu anung lama tang chuan vein akua ta thut maya choi po chu au turin a thei ang chuan alo sualet vea han tang ve viu ma se a hne lo ma wangin atal pu zo chuang lo chu ti lain khiang nu na chuan tlom nge tumin apuan bi chu apo thlak sakta
ole khati zong kha hemi thena ta na kan da thei chu alo ni le ta in zawain hun man nuam vek ule